kan thun thu ngai thak lai ngai thak chun zum leang o chip khoval rual ti chuan hlim takin ni lengin hun kan hmanga bu vui sei berte don fo ra lian tak mai te le thlai thar an la khom te chu muala keng khomin anin ela lo mante an siama hlim takin ni kan vui liama tlai lama khotlangin ruai kan thea ti chuan hlim takin lo zo lom ni chu mangzovin kan thla liam le ta rei lo te a bu sangin minnang chawa bu sangin chung tin kan buaya lom lung rual te chu fe konga inzuin kan kuk le roi roi to a mei che havin bu an senga mi pa in an seng sa chu sathabek lian pui puin an put khom sakka chu bu chil na an buna bu chil tu in a orol nen bu o luang ti in aw lo chungin asot vir zaka lo lama chuan mual tin zau tin atang chuan kukri le awri chu hriat tura om nuk maya ti chuan hun a in her hreta bu seng kan zo hloma then khatin bu trin zahni te zathum te an thara anei tlem dewin trin za te somriat te nei in kan nei anga kan lomin kan lung oi tlanga mal somna min petu pathian chunga kan lom zia en tirnan soma pakhat chu in tinin mani kausana kan pele dial thin ti chuan october khuang choi thachan ve atang chuan triau luya sangha fuan vengin an liam sang hloma keini po tha te a ram liana ma thlenga tenen walu pa thang ru mahavin triau sangha fuan veng turin kan riak ve a kan thlena tanga zan khat kan ria chuan puchua khamale pu nging lawa chu sangha fuan veng turin an lo thleng thla ve boka anni hi pa upato tak anni a pu nging lawa hi kumsom sari vel ani a puchua khama hi kumsom sari pali vel ani thunga anni pahni kan han muthut chu mak kan titlang hle maya kan walu pa thang ru ma chuan e khai pakham in pahni chawin emni inni a han ti a anni chuan oni e hei kan thian dun hian kan lunga lenga kumin na chu khoinge atop nan ti in kan lo inzui thla ani e an ti a kan hena infin ve tura kan ti chuan an du ta hau lo maya e kan thian duna hetia ria bu khan suala ria ve hi kan chaka min se thiam te u an ti tat ta ka chuan an ma mo tur mau le thing tuai te kan put khom saka buk kan sak pui lain ram lian le tha te chuan an tua tur thing ro chu an buk bul vela chuan an lo che vum sak thura ti chuan an thian dun chuan len khang an ken ve de chu buk kot vela chuan an zar ve a ti sak kan tuma an du lo na samaya an chet dan chuan ma na kanu in asoi puhing lawahi pasal tha salathai tak ani thu te chu ka hre chuaka tin puchua khama hi sa akap vak lawa ma se a ok thei em thin an ti te an hun laya patlom ngai an ni zia mi soi ka hria thin te chu ka ngai tua zui nau nawa an ril ru tur ka ngai tua a an lung leng triau luya riak tura an lo inzui te po chu a om lo ran lave an wang laya kan ram le triau lui kam zong le ngopui te Chenhrang ne na lo dai dar thin an ni a an lung aleng thin ngotang ti in ka thlir vonga ti chuan tlai lama chuan tha te nen ramwa kin kan chuaka midang in len khang an lo zara na kuai puite an kama tha te chuan wasit le warung aron hona ke ero engma ka mulo thunga buk kan thlen chuan walupa thang ru ma chuan e kan upa te hi warung hi zuk pero u ati a warung chu kan zuk pe a an valom te lul em an thian dun chuan warung chuan ena puhing lawa chuan e khai zik tei pa warung sa kan ei lo na chin po ka hre to lo a hei kan tlang wal te zara kan ei ve do na ni a avalung len thlak ve o a han ti vonga an wang laya satin reng kap thin le ei thin an ni a tuna an din hmun ka en chuan kaleinat viau nge ani ti chuan zan alo ni a len khang kan kam chu kan ena ngakoi pui an kam po chu kan en ve zel boka chuta le an ngapoi pui kam chuan thai chhoni nu ngapui lian tak mai chu alo oka kan valing te reng em ti chuan sanghadang nen chuan buk lam kan pan puya
valupa thang room chuan he khai khoi nge kan te ngat te ang alian tha e mai hetianga lian hi ka mukhat khop mai ati a nang buk chunga kan da chu la thla in ate a sum thum zet alo ni a kan lom tlang dar dar hle mai ti chuan zante a rei tak tak ma in asa chu kan chanta a chuta valupa thang room chuan asa tui lai lai alu sa te adul tele athau thalai te chu ala sanga khaile hei chu upasa ani a kan pu te khu zuk pe ve ra ule ati a tha te chuan a zuk pe a alo kir le a e khai an valom thiam te lul em ve hetiang nga puisa hi chu kum som chuang kan ei to lo te an ti mole pe kan nuam hle mai alo tinwa nuwa ti chuan sanga kan rep zawa kan muta a zingma taka thavin thate nen ramwa kin kan chuak le a puchin thanga luite kan perkaya mual te a lon chavin na khar muna kan luta sahnu awang hle maya sakhi thei ka mu a ma se sahnu a thingtlat maya dinglama herle in ma hun kalu tran ti chuan sakhi nu ka mu a athar ngang maya ka pia lam chu thate kalna mual ani a ka chui zui zel du talawa chang el hungbula chuan ka thu a ni a chuak to a hanwa kwal le nan atlai to si a engtin nge mo ka omdon le ti in ka in ngei tu nau nawa chuta kasir lama tang chuan thom ka seta rang takin ka en vata chang el ka ra ka thulut vata thom alo hnai zela chuta sakhi alo ni a kanin nei ren ron boka kasilai chuan tin wangin a cheng chu ka metta a rikhawa apuak talo sakhi chu bengtun shu in adak vo maya atlan mayang ti ka hlau hle mai kasilai tin ko po chu kala thlangam lo ngoi rengin ka ena a rei deuh hnu chuan thom dang a hriat tak lo wang em ni don ni thlamuang deuh chuan hnim chu a pet le ta a zoite in silai chu kala thla a amu thlak watin katin tawang wanga murual kathuna ka met puak ta silai khuzam ka ra chuan thlang lam hoya azuang zok chu ka mu phezoi mana a thlang dewa chuan a rit dropa man mo takin kasaka na chu kawa ena amak katingang mai ram ar alo le dreng maya e khai o sakhi mo kati hi ram ar mo kati a ka ngai da ni lo lutuk chu ram ar chu charpo ka char lo ka dan ka ngai tu le ta ani thei lo abeng ka mu a ram arin beng anei lo kati a ti chuan thom ka hriat na khan ka chuk thla a sakhi nuthar tak chu ka mu a apia hlam ni vela chuan thi sen bonuai chu ka va muta a ka ngai a thata deu sakhi chu ka kap nge ye ti in kalet le a ram ar chu ipte a akin ka sahliam chu ka chuita a athi chu akhat tok chuan ka mu zau zawa a hnu dewa chuan ka muta lo a ke hnu chu ka zui zela lo fing khat vel ka chui hnu chuan ka sa hnu chu a bau tatlat mai kalet le a ka chui thale a ka mu thei chuang lo ka om na thlang lama chuan thom ka hria a ka chuk thla a engma ka mu si lo ti chuan chui zui that le atan kan ria buk lam chu ka pan san ta a ka dante ram ar atluk tel ve dante ka soya mak antinge mai ti chuan chote ei phota cho e khama sahnu chu chui zui le chu kan rel ta a cho chu chang el na khor chuakin alaya chuan vahrit sa le ngapui thai choni nu sa chu kan chunga inpol sopsi lavin atui hang po bel sanga kan da a cho chu valupa thang ru ma chuan khoi nge naw te sahon chu kan ei ngek tiang o ti in a han bar pu ka sanga chu a mom zui zata chuta sanga tui chu mau thein a han hop le shoya atui ngang mai a khoi nge vahrit sa hi ei leang o ti in cho abar le a vahrit bob chu ala a akhel ti chu kei thlohlokin asira vahrit tui hang mau thei dangami chu a hop rile shuya e heipo atui dana dang zar mai kati a han ti zui zat boka midang po chuan
ei ve in then khatin khoi nge sangha tui kha o an ti a thenin vashi thi a hang atui zok asa a ro ro chuan nga puisa atui dawin ka hria kan ti sap sap hloma thate chuan ele atui hang emo asa po ni se nga pui hian kalung adum dai mai ati a ramlian a chuan ni e veng mong lama vashit cher deuh ai chuan veng laia nga pui zen zei zoi khan ilunga dum nge ya lom a han ti le khera choi lai lai chuan kan nui ta ham hama puar taka cho kan ei hnu chuan kasaka na chuan kan kala valupa thang ruma chuan khaile ma hruaila isa hnu i bona chuan min hruai ro le ati a ti chuan ma ka hruaya kan kal zela uthang helai hi ania aba khi ka hmu thei der lo mai ka ti a valupa thang ruma chuan leilama chuan akun ngar ngara akal kual le a chuta alo kir le a abi le ngar ngara so solaya thingzung so arap pila khilai rap tur chuan heta hian lungchunga akala anu I hlau ani hi ati a thingzung arapil chu min ko hua anila taka valupa thang ruma hi sajaizia sheve tok chuan sapo akap ve nual to bok ani ti chuan sahnu chu achui zela ahnunga kanzuya lo fing khat kan lakal ri lawang ti chuan khile thingbul zola aboke atia silai kapevata nangman zo felro atia nilawe ti in kapeve thunga chuta kan thom chu sakhi chuan asheta thanglama akal kha a chuta thate silai chu apuak dot maya chu vele thate chuan uthang min sethiam la akal bawang ti ka hlau deuh nen kalau in su man lawani atia valupa thang ruma chuan khati mai tur kha ani siama kap tura kati je khan ka pop turania tun hnuwa khatiang huna silai anin hnon ngai lo sasang ni ta se liampui kan tur thaiani kha thate a khan ana changa lo hrehlawa alom om hle mai khoinge zukbel chiang ang umiang ti in valupa thang ruma chu achuk thlanga la ahnunga kanzuya sakhi chu alo thi fel to a kan han bel chianga sakhi kibung antiang chi hi ania apachal ni ma se aki ero ti tlak a omlo thunga ti chuan sakhi chu ake hmalam le hnung lama phuar kopin kapotan nola valupa thang ruma chuan achu ve na sa a kan phal lo tlat awang chuan ani le o ti in ahnung bera kalin sachan na tur chang el na asat thunga bu kan thlenga puhing lawat thian dun chu kan va kau chawa midang kan ria na naya riak ve an om lo bok nen puhing lawat thian dun nen chuan sakhi chu kan chan hau lai laya puhing lawa chuan oi o lung awale tak em hetianga triau lui kuanga sa kan chan lo na hi engtia reinge ani tak le o inzara sa kan aya atui tui min bara inzar zawin sakhisa kan chan le chu ania le avalom omte lul em atimol mola kei ngei po chuan sakhi chu kaka ve chuna anni angkum lama upatote sa min chanpui thei chu kalomin hriat reng tlak le katan hunlom omle chin chhia tlak ating tak zet ani tlai lama chuan sakhi ko chung le sakhi chek nen zanria puar takin kan ei tlanga ti chuan chu mi zan chuan kan van na yasiamin kan ria buk le puhing la bateria buk inkara luite a chuan zandariat vela chuan sangha afuana valupa thang ruma chuan ruamanna asiam zungzunga an in tha sa ek tanta ti chuan valupa thang ruma chuan luipui lama an kir le tur chu len khang chuan aphin khal vata kaini po chuan kan pui ve thuaya chuta valupa thang ruma chuan tiru le sangha omlo na lama hian luite tui hi zir Chenhrang o atia kan zir Chena sangha kha luipuya an let thei to lawa ahnar lama kan dang boka an omlo na lama tui an kaltir boka kan han man chule anuam ti hian asoi fia zolo hial ome ramte anen phei chuan kan au chul to maya ti chuan kan man zawa len khang chu kan han la chule le thak tum ho kha len khang kwa zong song hi akhat emoti tur hian an lo ok hek maya
tichuan changel na a kan chung khoma awa in pum sang thum vel kan manani puhing lavada thian dun mol mai chuan nuam anti ve ngang mai sanga chu kan in semta a tichuan rapa sanga chu kan rep zung zunga kan rep zo chuan puhing lavada thian dun chu kan vare pui le a sanga rep velin mai pui kan chep hlo a mai pui chu kan thu thuala kan ti hloma rei ve thokhat kan urhnu chuan sanga chu kan let le veka tichuan kan mut santa a atu ka chuan puhing lavada thian dun chu kan ria chan sanga an fuan to boka inzara hei sarep nen lam kan hona kan lom hle mai ti in zirtop ni a min hon santa a keini chu atuk lok inrin ni ani tho boka kan riak tlanga inrin ni tuk thuan chu por takin kan aya kanin ei puar fel hnu chuan kan ho ve ta a zana chuan salulo min kan ina an lo chuang kai sap hloma ka be sei lo lutuk chuan valu pa thang ru matele puhing lo veda thian dun chu an lo lang nol maya za thla ka ti hle mai salian le sasang po ni hleilo chu ti taka min lom puya kum upato te thlenga an local chu an mai ka za hle ani tichuan valu pa thang ru male puhing lavada thian dun an hon hnu chuan keini thian ho chu ti in kan la in kom hawa midang ngai zong nei ve hlom ta lo chu tha te le chung pui de chanchin bok chu kan soi le a kan nui le dar dara zan atlai de hnu chuan khamlo tak chungin thian te po in trin zai an rel ve ta a hun le ni aliam zela tha te le chung pui po anin zui ve zela an om dana chuan kan thian hawa kan soi pui pia lama malak na an nei ve ngei ti chu a hriat reng maya pathian ni in khom bana an han in zui chu anin me ngang mai achangin kan thian havin chung pui te na chuan kan leng thina tha te a ama chawa a len chang po atam ti chuan anin zui thu chu khotlang hriat ani thuaya chung pui nen hian kanin kom ngaiin engkim hi kanin hril ton ve thin boka tha te a thian pa kani awang po ani ma na ni khat chu thalai ho kan fellowship dona chu mi tum chuan chung pui nen chuan kan kal du na chung pui chuan usiam ka chung ten tha te hi an du lawa chu wang chuan ka pate te hna om turin manipura min kalti ran tu masin ati tamaya athil soi chuan min thong le mai engmo tak mo ka han ti a karil ru a ha lutuk ati zui zata ke chuan lo lungai su engkim athale vek mayang ikal lawang min ring ro kati a chung pui chuan engtin kapa hi ire chiang lawani ati tak takang ati a eng po ni se lo lungai lutuk lo la kati a fellowship kan ban hnu chuan tha te chu ka va mu vata chung pui thu min hril chu ka hril vata chuta tha te chu van lam a en wanga a tho hoka ka hria alo ni e ka phu lawani ati a ke chuan ani top san itum ti na emni ka ti a ti thei ka nei lawalom ati a ke chuan ni lawe i duwa i hmangaya ani po in a hmangai che chu wangin beidong su akal dona rubo meiro katita ringota ma se atile a min hnia su ani hi i chua tur ani lo intan ti thei kanaya piang kati ang kati zui zata hetia kati chan chu chung pui khan voi tam tak mit mai a hua ma se tha te hian a chang let ngam lo ani kha a chan chu ama a in sita phu lo a in ti ani ma se kannor luina sa a anin ngai zong ta chenga hetiang din hun an thlen ta ka chuan ka thla tham thei lo ani cholkar aliam le a chung pui chuan apa le apatia in biak na chu alo hre ruwa tho tan ni chuan aizol pan phot turin an ruwa mana ti chuan pathian ni zan chuan keile tha te a ram lian ate nen ruwa man na siamin chung pui chu kan ru chuak ta a ti chuan an tlan bo tur keinin kan thla liam hloma ramte chuan minzui rutu an omta kin ti in kan hnunga adiuti boka chung pui le tha te chu an lom em rualin an hmalama enge
lo thlenganga engin nge muak an hre si lo an kal liam thleng chuan kan thlir zuya ti chuan ram lian ate omna lama kan let le a kan thian dun chuan kan in zuya ramte chuan chhungpui nau lian zama khan a hmuhman lavin ka hria khatia in kal liam tur kha lian zama kha parau lian ate in atang khan alo chuak nola in omna lam aron hoya chuta ama a tak dingin ka bebuaya ti chuan in kal liam khan akal phei vele maya atia min lo hmuhman pal ang o ka tia ramte chuan mulawang atia kan kal phei zela chuta kan ma dewa chuan chhungpui pa chempui nen min tok zong chuan alo kal phei ta chak mai le ehe kati man chia ti chuan chhungpui pa chuan lal nun siam lian chhungi le lal thazuala chu khoilama nge ankal aron ti tamaya muang ban char hian kapu ka shelo ka ti chuan in nun na hum in du chuan in soi anga yang atile a chuti lai tak chuan amak pa le chhungpui nu le an then om pa chu an lo thleng chop chil ngal boka chhungpui nu hlau lutuk chu atapa chuta chhungpui pa chu an doma achempui chu an chu saka shero u ramlian in thian pa hian a chawlo tura chawani atia chuta ka in rin ma chuan khonge an kal ati rual chuan akut tum sol pui mai chuan min lo hnek tabur maya katlu thelani andom ngal leya an ho puya keini po min ho tira ka bek chu an angreng viau le ngala kan kal thui deuh hnu chuan ram lian chuan min nui ta tia maya enge mo isiat chu le ka hnek tir ve mai tur che nia ka tia chuta zonga tur ai ngawin ituar ani hi atia anui zui hak haka atu khu awara cho kan ei lai chuan kanu chuan mamte mi che chung kwa kan ni a mi tan nok sakin om lo sam ro eng po iti donin hei hi keini chung ko tia ta na moi ani em ti hi ngei tu ma sa thin ro keini chung zong mi poi soi ngam tur kan ni lo hi ati bo bawa ole kanu ti bak chuan chan ngei na po ka selo thate a chung ten palai an tir mola an rem thei lo hun aliam zela chol kar ni zet aliam ta upale an chung te nai vai deuh te chuan chung pui pa chu an ti pui renga hei eng po ni se kan rem mai anga yani tu na nu pa angin hun hei le chen an lo khosadun to a rem lo ta la kan chung pui hian naw lo pai palta se engtin nge ni ta ang kan zana kho asai mai ani atia ti chuan kan thia na te nu pa ti to mayang po chu an om na chin kan theta a ti chuan cholkar aliam zela a cholkar thumna chuan chung pui pa te lam chuan an rem tange nge a kan valon tlang tak em thate te nu pa hruai turin kan kalta a kan va thlen zan chu kan riaka thingsai kho a apate teina an lo oma atu ka monu le mo pa te ne kan kholam kan panta a chu mi zan chuan mo kan loma kan hlim ngei mai an tlan bo zana chung pui pain min hnek te chu ramli na chuan soinuam atilai leng khopa akha to khian asoi chen maya kan hlim pui phian mayani chung pui po chuan chu keini wangin kut ilo tuara azia lo hle mai ti in thlasung tak chuan min lo nui deuh seka chung pui pa alung oi ri lo deuh nen in nei that po chu an soi ri lo thani aliam le meu chuan chung pui point naw apai ve tareng maya anaw pai chu apuar chiat ma in nei that chu a that te lul nen kau sanin tharuk chung te meu an thun miau si a ti chuan keini thian dun chuan thate chu kan fiam ni tin hi ani hota ramlian a phei chuan hei chichak ti in a kau fiam thina thate huat tok atling viau le ngal ma se atuama hi kan thian ho chunga chuan kan thin lim tak ngai lem lo ani ni khat chu kan kho a pamal in dang tur chuan khotlang ho chu a in chak thingzai pu a atir hloma
tlangwal le pavalai ho chu kan kal kim nge mai kan kho a chuan mi in an sakin kanin pui diala thing zai put te hi kanin pui ton vek thina tin mi in building po sadon se thing zai put te heng ang an hau tak chin slap chhun te beam chhuna te hian kanin pui khom liam thina ni he mini po hian kan thian ho kan kal kim hle a kan thian pa tha te chu akha tok chuan kan fiam lai renga kha indim ro o nu ha lai te chuan nang chu pube lo mai ro kan o lang che ti te chuan kan fiam lai a ti chuan tlom ngai na fashin chip khowal rual te chuan in sak na dai zan tur chu chanu hervela chuan kan pu zauta a naw zan ria chum a hun vela chuan lim takin mani in lampanin kan ho ta hloma in kan thlen chuan thingsei putu ta ei turin chahlui an lo buat saya chu puar takin kan aya chu mitlai chuan daiwa kin silai nen ka chuaka ramhla po ka thleng man lo ti chuan ngal rual kong kan na ka muta a anu athar ngang maya chu ka zui ta a lo fing khat vel ka nu chuan thlo bu a an lu ta a hnok em a lu chuila ka kap thaya ngem le a hnok si ti dan ka ngai to a ti chuan pasal tha sang chema ka vapuna ti chuan asiram chang thalai te chuan kan thut khalta a ani po chuan lu chua chi ani lo kan hnotlan mai mayanga kan kap thei lawang a hnokin apik mai ati a ti chuan thim thlenga kan chan po chuan kan chang chuak talawa kan ho santa a atu ka an tom na chu an chuak nge chuak lo hriat nan kan kal huala an chuak lo ti kan reta a ti chuan pasal tha sang chema chuan ruah man na in sangal tom na chu asir lamte among lamte chu kan sa huala chol hring kan zama alu lam chu thing chang mun ani a chu lam chu kan zuata ani ti chuan ina ho in cho kan aya tlai lam ni tlak ma deuh chuan thing chang hmuna chuan kan chang tarana zandariat vel chuan kan thutna thlang lam thlo bua nok hnuaya chuan an ngek le that thina ma se an lo tla chuak du der si lo zandar som vela chuan kan ho sana atuk zing da ni vela thavin kan zuk kal sil le ta a zan lama kan thutna kan thlen ma chuan thom kan reta a kan ding deta thom kan ngai thlak chuan se si chu lokan felin achak lam thing chang huna chuan an lo tla alo ni a chuta kan chuk thla seta pasal tha sang chema chuan khaile ta hian i chukanga se si hnaya khuan kan omna mual le kan ma mual pong in thena lai roma hian i lo thu anga kei kan ma muala hian kaliamanga se si mong lam nei dewa khuan ka lo thu anga khuwa awaranga i thutna emo kanin kar emo hi an lo let na tur chu ani a chu kan lo thut khal don nia ati a ti chuan kanin thenta a darkar khatvel or kan nga chuan khofing a chatta khuwa alo eng tan iara chuta pasal tha sang chema soi ang chuan kan omna lama chuan an lo let thlata nge ya se si chu an lo tla a kan thutna bul chaklam dewa chuan man mo tak chuan an local phei tamup maya kathli renga kasilai kalek ko a an tam nge mai anau te deute sumnga chhovelte sumli omvel te chu an local phei duwa ama hruai tu chu alian ngang mai hei nge hi o ti in katin tawang fanga sanghal ma hruai chuan min lo mu a ading chata chuta kasilai chu apuak dota ngal rual hau chu pasal tha sang chema thutna lama an tlan ta hum maya kasaka po chu atluk top karin veinen atlan ta hlok maya rang takin kathawa pasal tha sang chema silai mu katana lo om lo tur chuan amual chu pomvet zongin katlana mual dung zui zongin sanghal chu an tlana an sir ding lama amual pangpera chuan chuk zongin katlana chuta kasira chuan silai apuak dota reilote a arile dota chuta
pasal tha sang chema chu alo kuk taraya katlan lai chu ding datin ka chon let wata lo chho ro le aron ti a man mo takin katlan chho le a ka han thleng chawa sangal sum nga om vel chu alo let reng maya ehe abalom om ve ka ti a ani chuan ni e kawan nei khop mai sangal hau kha amual dung zuya tlan thazel lo khan se si lama an hera luimong lam an pana han le khal arem to si lawa chu wanga nia kalo au che atia chuta isaka kha ti in binzot thuaya ke chuan ka thel nge ni atlu hau lo mai ka ti a ti chuan ka na chu kanwa ena thisen kan muta kan chui zela pasal tha sang chema chuan isahliam kalonon po ani thayania atia ma se pasal tha sang chema sakana kan thlenga kan chui zela ka sahliam in thisen athlau chu akal thaze la ti chuan pasal tha sang chema chuan khaile cho aila tuk thuan ai khama kan zui don nia atia ti chuan pasal tha sang chema sangal ka chu munrem la ya kan hnu chawa pasal tha sang chema hi kumsomli panga vel ani to a akong athawak lo nen kan pani chuan ti ngai na a om talawa in lama katlan ho a unaute an then om tele chung khatte kawasila ti chuan le thlale in sangal chu kan zon ho a in kan thlen chuan sangal chu kan han te a sum ruk atling lo de uhlek ani athawin alian boka ti chuan asa chu kan chana in semden denin mani in lam kan pan tlang ta a tuk thuan cho kan aya choi kham chuan pulian sang ale pasal tha sang chema hawin kan pathum chuan ka sangal ka chu kan zui ta a se si dunga kan chui thaze la alui mong fe a chuan dinglama an hera tuizol tlanga an chuang chuaka tlang dunga chukha in dinglama an her le a tuizol an thla a chutrang chuan o hlum ngo a an luta kan man thei talo ani beidongin kan hosana zana pasal tha sang chemateina salu kan loma chuta chuan kumlama upato tak tak te an lo tel ve hloma upa te chuan ti hian an soita a ngal ruala hian an ruai tu sangal lian tak aum thina chu apikhoi an tia afing maya mual zatam takpo aram om dante khan om dante a shebaka tin sangal dangte ain an fingin an siat na athabi ka an har mani kan pi pu te phei chuan khuwa wangin an hawin an veng thin an lo ti thina ni an tia chuta pakhat chuan siama in soidana hian ahma shruai ikapin an soya atia ke chuan o kalau tivata putar vek chuan alian falnal in tiboka ngal rual te shruai tu apikhoi ikap ni in alanga chu wang ani ange ika hlum lo ni lo se in khan in va munge nge yang antinak naka ti chuan hun aliam ve ze la ni khat chu thate nen an huan hungna kan thom tha a chutia kan boimal mal lai chuan zual kau thom kan thet atlat maya kan han ria chian meu chuan thin awa thong te lul an lui kalna valupa thang ruma ache suala amuna aborala arwang an lo ho pui me ka tlangwal zong chu ruang huak turin kal vek tur an lo ti tamaya ka ngil dupa kading ngoi renga karing thailo chuta thate a chuan tiro ina chawang atia kan chawa chung pui chuan in chawlu tukange hei cho bar lok ro atia chuta ka har chuak thuta nilawe akal pui ruang zon tu te an lo thla phangin an lo ham hai lu tukange tite kalvat te ang katia ruang huakin kan liam ta sup hloma kan han hmotlang boka kongchan ve a kanin to ka tu ma insum thei kan omlo tlangwal te hruai tu kan khosut pui chu afamta tlangwal te bianga mitui aluang tangiai hloma aruang chu khuwa kan thlen pui wata kan khuwa chu angui zauta
zan tlei puin atu ka thlan kan laia ni dang angin thlan lai te sak hok thoma tuma an om lo kan ngui ema thlan kan lai zauta tlai lam alo ni a kan sun zia lantin nuan puan dum kan sin veka thlan mual kan pan puya achung te trap thom mol kha hei thang room i thian ten an ko cha hi chang ta che ente i thian ten puan dum sinin an thla cha hi ani thei lo an phal lo che lo tho le ro ti in an trap vak vaka thlan mual kan thlenga kamit tui ka tang zo lo uthang i havin ram chua kan la duasin i thazar hnuaya om kha inaw ten kan la kham lawasin ti in ka trap zoi zoya thlan kan thlen chuan thlan mual ngak tu te chuan a thlan khur chu pangpar an lo phul veka avamoi em ma se uthang ru malu atan ka phal thei lo pasal tha le misang in pial ra lam tluang azo ni meu chuan chip khowal rual pe mita mit tui aluang zawa chip khopuya la thleng ngai lo Chenhrang a awa pasal tha te mita mu ata na moi lo mit tui aluanga chuta pasal tha sang chema chuan muang fan rain ti hian mithi hladau alo chamta ni khi e tlarong rong la KHAW ngui lo kadu inne zan thime jingna se lo farmaye en nang kan ru na e thanga mangtha o ti in pasal tha sang chema chu akuna amit tuiat la zoya kuang chu ka ena ahawa kan ram chan na kang kan thel thin te triawa kan ram chu lai te chu kamit thla a alang zoya ka phal thei thlot lawani phal lo ma ila kan chel ding thei si lo ui min kan thla liam ta ani kan siat to atangin thakhat lai aliam le ta a chuta tlai khat chu daiwak turin ka in puchua ka kan thlan mual lama tang chuan ka kala thlan mual ka thleng chu tha te chu valu pa thang ruma thana chuan silai nen dingin ngoi rengin alo thira kawa pan hnaya ka khu khara alo hoi phei wata khoila ma nge alo ti wata kaltum na em po connection lo ti in adara ka vuana ngoi rengin valupa thang rum thlan chu kan ena ti te ramri lui lam shrut don te ang ka ti a kan inzuya kan liam don chuan valupa thang rum thlan chu kan le hoi le a ti chuan ramri lui lama chuan kan liam ta a ole tikhan chip khowal rual thon thu chu kan lo chiar zo le ta a kan thon thu chiarte min lo ngai hlut saka min lo ngai thlak sak thin tu zong ta chunga thinlung takin lom thu kan han soi a tin he channel hi ila subscribe lo ani chuan min lo subscribe sak ve ram turin i khongai na sang ber thinlung takin karon ngen ani tin like le comment pe konga te aling share dar konga te thei to pa tran min lo chua pui sam turin i khongai na karon ngen boke kalome